mun thang sanga Israel YouTube Zofa Israel YouTube channel lo hlir thin tu te Javain sibai vek ule hei voin tarik som paruk April thla sang ni som paruk nanga ni ania hei pathian zara Zofa te biak in pui then zolami chu chung zom halan zela pathian mal somna he kan thret phak bak hian mal somna lo lu zela hei hi mi hring rom manna le mi hring du thu sama ti ve ila sak ve ila tia rom manna ani lova pathian atrange ya don le asa tu chu mi hring ni ve ma ila ma se rom manna le engkim hi pathian atanga don sa vek le don lok sa vek ani ti hi kan hriat atan ka du a he me in pui ha hian tu thu nei na ma om lova pathian chawin thu aneya la sem tu na leya lalten do ma sala aram azau ze lang ti ang deuh khan he po in te po hi kan la zau ze lovoi ni thleng hian chung lo chat lovin lalpa zara nate halakal tlong ze lani ti kha koran update tu loka update lo na te pa rei to a eng chin nge kan thlen to ti te po thlir tu le nga event tu te pon hin mo ve du to kringa chuwang chuanin koran update lo lok thei lo awangin mi se thiam na po koran dil tel ngal ani hei voina po hei na kan la thok sup supa na helakal thong ze nelal pa zara mo hei hiania sok to sa zong chu hei hi ani ya lalpan Nehemia nena khan Jerusalem kul chim to nu chelai le der to nu khadin tur khan a tira ta chuan ep tu le do tu tam takara Nehemia chuan Jerusalem kul cheto nu chu din thale turin ava fangkola chuti chuan hoten yin a han din ve dek deka to bia te sen blo ta tenen do tu le ep tu tam takha han om ve ni chu wang chuan kan pathian thu pon he omna tam tak toren pathian ram chu kan lu tu re ani tia ko polan lo sei to ang khan pathian na tho hi ro puin amak vea mi siam thet phak bak hian thil hiron om ve thin ani chu lele awan siam tu achunga thil om zong tong hi ama siam fek ania chuwang chuanin ama do zongin ama hwa zong hian thil kan lo ti palem ti te hi kan film khur tan atan kan du boka ami hring hi kan in bei emate kan ti lain a pathian zo hi kan lo do pal hlau anga ti te hi a hlau om hle ani ni chu chuwang chuanin kan pathian thu dik takan min thil ang le min zir tir angin ka hminga wangin mi zong huat ni ang ti ten min zir tira khang te kha reng ila kumza le som ni chuang Christian na kalpui to ring tu Christian kan ne to awangin kan naupang to lo ne chorin na konga tele zir tir na konga po mo kan began kan thria atakin kan thlentir thei si lo ani te chuan ring tu lem kan la ne fo don ani chuwang chuan tu na chuan pathianin athu ma ya hetu adu to lova athu ma ya sei tu adu to lova
atak ram nge yan nong pui tu le atak nge yam hu thei din mala ding tu te hi lalpan mala som ta je don ani ti hi kan set atan khan bu tel bok ani chu hei hi kan han sa som sela in sak te po hei he kan la som sel don kan ani hi heta po alakalanga helai balu le ro cha rora kan dana te po yan alakal ve don ni te chu alakal ve don ni chu tiang chuan rom jek lampang kan chiar chuanin ser tan tak chu ti samaya tan anelawa ril ru lam zo kani chu tiang mi chu mihring fak a hlo ngai lawa ama ro chu pathian fak a hlo thin ati ni chu avaro pui em voina ring tu in ti tam tak te hian mihring fak nge hlo kan bei se ya pathian fak hlo hei hi apoi mo ani mo mihring fak hlo tum reng reng a pathian rong bol te ko han rong bol te kan lo ni vai ani te chuanin lalpan min lom don lo lalpa lom kan hlo don chong lo ani chu lalpa lom kan hlo don chong si lo ani te chuan tho hlon thok hlon mai kan ne don ani ya kan thok hlon lo na tu chuanin mi hring lom mai nulovin lalpa lom kan hlo then tura engkim hi ro kan en rela engkim lalpa du dan ang zelin lalpa lam hliran chungin kan pathian te po rong kan bolin kan biak ve po atu lang chu mo chu ti lo chon ke mani tha ti dan le moi kan ti dan ang hli ra kan kal chuan tut ang khovel hun hmor lama chuan a chi to lo ani chu Christian na kan ni tan tir vel kha chuanan a lo ti chi mai thaya ma se tu na jong a thei to lo